ole ngai thatu song song te chibai le vek ule tun tuma kan thungai thlak tur hi uluk takin ngai thlaila kan ngai thlak zowa kan ngai dan te comment lama kan soile don nia he thu mi ron thon tu hian a profile tarla na phal na chungin pasal fanaw nei to te nia nakin zela poi theilom takin ti thuwa ama hriat theina turang chi kat vekin le midang mual pho theina turang chi ming pain kan chiarange tin ngai thla ka num jok theinan siam rem ngai ka siam rem zeu zeu bok ti he thu mi ron thon tu hian min lo hriat sak bok se thange sangni pariat khan kan khuwa revival team pakhat hian camping an non neya chuti lai chuan tleirol kumsom paruk mi chau kalania ma se ka thang du angrenga nula angkani deuh mai ka thian te chu no pang camping an luta ke chu puitling kem chhong ni na ka lu thung gospel camping pa ngai ka voi khat luna nia baka kalano pang angrenga an pathian thu soidan kalmang kha kalaman phave chi alo ti tura min ti chu thu oi takin ka ti ve mop mop ani mai ilhan nan siama po ka in hlan ve maya thil dang te chiam lo om lo ti chuan camping chu don zana chuan kan zaya kan lim khop mai keipo ka lam ve na salutuk ma se chutia ka lam lai chuan ka mit sula lam tuala chuan ka tluti ka in ria abak chu chiang taka han hriat zui em ka nei lowa ka harle chuan team room a ka lo muwa ka nu le pa ba ka speaker le counselor pakhat hian min lo ompuya speaker chuan pathian ro pui ber ro se setana chu nein om ta lo tia thok harsa ka ti em awangin kanu chuan kan khonars min ko saka damdoi ei tur le jackson min pea ka zia deuh nu chuan speaker chuan min tong trai sakin atuk chu kan camping chuasan hun tur ni ma se ni kho shelwa ka omawang chuan kan hota kan ho nu hian kanu in tharau sualin min lu chil le chil lo min zota makka tilu tuk chu kan nui ringot kanu chuan tharau sualin min ti buai to lo nan min tong trai saka na han soi tur em ka nei to lo wangin kamu hil zui bor bora zinga kem chuak te thana huna camper sangin ka vatel le a kem chuak tur te chuan min lo muak tu te chibain counselor te kai hroina hnuaya ka piang thar to sin tin kan ma oma piang chu kan chibai pa zel buka chibai turan tamba ka sound an tiring sia speaker le team te mic ka tangan lo aw reng bok nen katlu le a ma se ni kho shelo lutuk chu ka ni lo team room ma min zon luta ka taksa chu a khong veka taksa che na ka changa ka in nga ya ma se ka tho ka dik theilo min no tu om thla thian ka ria ka tong chuak thei bok chi lo ka chil te chu a riela ka lem seng lo ka kam sira luang zel upa le pastor te chuan ka lu chunga kun hatin an tong traya counselor pakhat om ve chuan tharau sual na tho ani nge yerin thu le pathian ro puina alan laya buaina ron siama angai thu a soi nu nu te chu ka thereng karil ru chuan ram hoi ka pai time ni tin keima le keima ka in zon mol mola tlei rol pol ko zirlai chau kalania ram hoi ka pai vai chuan skula musit ka tok na sa viawin ka ringa ka zaklu tuk chu tho thu ta ho dai ka chak lu tuk ma se ka taksa chu ka ti che lei thei mangsi lowa ka nu chuan ka taksa chu a met kuala upa ho chuan ka ke khong te chu min me sak boka minute somvel nuwa chuan ka zia chhota team room a chuan kan la om renga kem chuak te an thla fel nu chuan speaker le team ten lo luta ka nu chu chuati rin kan upa te le pastor le team ho te nen chuan kan omta speaker chuan engtika tangge setana ibiak thin min tirngota setana an be thin ti po ka lo rangai lo reng reng ka bengai lo ka tirngota ka za em awang chuan hnuai lam ke an thlata vin deuh hian min en ro i ko chunga ram huai hi kan hot chuak don ni zana ka phuar vek to lu lo chu lo la thadewin in puang la kan hot chuak don nia tilea makka tilu tukhi soi ngai na pok a hrelo ka ngoi renga ka zaklu tuk chu ka mitui tla patling rualin min hual khup mai si hoipo ka hoi chuangam lo kan pastor chuan lalpan atidam don chelom thadewin i har satna soila idam mang min lo tidam thluam boka ole kan chun zom zel ma in ngai thatu te ngen ve du cheu ka neya min la subscribe lo tu te khan subscribe ti kha khonga in minan me sak veula a thei phei chuan notification bell kha han met kewila tin like min lo me sak hian midang te mu thei turin an home page a alan thei pha thina in like kha a hlu vet vet khop mai ole chun zomango
soitur ka hremiau si lawa baka ka zaklutuk engma ka soingam lo hrim an team director chuan nizan khan ichil phuan atla I mitimeng tung hru bok ichil phuan tla te kha ram huairin chi chi ani hetiang hi chu kan mu photo nangma lu chil tu che hi kan hnu chuak don pathian ro puina lan don vele sualin nangma kal tlangin naron thokani hi ati bulbula ho phota choi khamakal le tur chon min tia pastorin kaluchunga kun ngata tong trai zo nu chuan kanu nen kan hoa ina chuan ka pa chuan thil om dan chu kanu lo zotin kanu chuan ram huai pai kani nge yarin thu soya a trap boka om ngai na wanga sino khati lai khan kalano pangsia za nen kanaw te ho thlengin ka za vek cho ka nei kham chuan team room lama kan kal le a kanu le paten min kalpuya speaker chuan bible in min han de vela engtin ma ka om der si lo nilengin team room ma chuan kan oma engtin ma ka om lo wangin tlai erong bol hun vela chuan kan hota kan hodon chuan zana follow up in khom nge turin speaker chuan min cha mol mola in khom po ka sakto zanri ka nei kham chuan in khom tur chuan ka chung te chuan in siam sang sanga in khom ka tum lo wangin pindana ka pa phona cricket games ka khel mai maya in khom ka tum lo em awangin min tilui du bik lo aniang keima chau chuan in kalo nga ka pa phone a chuan khodanga tanga kan chung ten miron phone awangin a kho har thlak lo phian revival boru ka ni wangin in ngak po omu mal lo in chung tin mai chu anin khom deuh veka kan khuwa hi chuan tun thleng po hian engko rana po rong bol tuan local chuan kanin troi om ton veka UPC ti lo ko ran dang hi chu kanin lom ani deuh ber mai ka chung te ka biak zo nu chuan ka mut chuak chu ka lo mu hi la ka mu manga chuan ram huai lian pui dum ren run hian min lo chiam maya ka hlaulu tuk chu chak dewa tlan ka tuma ka tlan chak thei bok si lo min man dorin ka ria a kut lian le mul thup kutin sei de hian ka koraron tham thuak tia chuan ka har hlol maya thanin min lo bual hu vek ka ren ala om lo zui ka pa phone chu ka ena zandar ko ri to a thim box si kamu mangaram huai chuan min om pui thlata ka hria da wangin ka hlawa ka tirila khur der man mo deuin in ka kal sok soka biak in lampan chuan sleeper nen ka kal ta top maya karen om lo nen konga thim ang reng sia ka hnunga minon zui tu om thlat te hian ka hria ka in kal pelten batian lo chit en ka mu piangin ka thla muang dewa in khom bang thlem ka tok boka chu chuan ka hlaulu tuk chu ati zia ve deuh biak in ka thlen chuan jubilee hall an lo zai khom tran deuh chi hi lo nia ka chung te ka mu rual chuan ka nu bula ka wathu ve ngal topa zai khom lai chuan mi hian min en big riau ten ka hria nuam ka ti theilo ril ruin ka tong traya sualin min ti buaina ta chu min chan chuak turin ka deal na sa ka nu chuan ka beng bula sual hne na ni wala mang o aron tia kan lam ta thluk le ka hlo em awangin ka nu hnunga chuan ka lam char ma se ka ni deuh muaya ka oma miran no uta ka tlu chuan ni le der mai team room a buk min zon lu le team room a chuan counselor pathum vel min buai puya karil ru chuan thila hre ruai amit meng hiram huai mit meng chi ti te achil phuan rim chu awan cheve ti vel te chu ka hria min soi vaka ka khong thlata wang chuan min met ti boka speaker an kawaniang tholuam ruam chung hian ka bula ron thing in bible in ka omoron nema min tong trai saka ka om dan ala ngai reng ka thotha thei box si lo ka kho mu te chu a pher ruai thin chuta speaker ber chuan nangram huai sual lulu le bol lo isu krista mingin chuak turin thu ka pe che ti pain min beng sok maya ka har de ko kin ka hria counselor pakhathian ka dula ron rapin setan enga tan ma kan ti lo che nang ai thil ti thei isu kan nei I thil ti theina kan rap pete ti pain ka dula chun min tlo te usok soka anat zia mai chu ka e ka chuak vek thei zun te ka che thot maya speaker chuan ka lua kut ngatin min tong trai saka midang po an tong trai ve bok kha minute rei lo te chung hre om ka ti ra phlak zia ko ka taksa khong chu ronzoi tialin ka pa ngai chhotana min tung thawa speaker le anaw te chuan hnena an puanga min tong trai sak le nu chuan ka hota ina chuan za wangin pindana ka tom thlata atuk sunday in khom tura anin siam lai chuan
ke chuan in khom ka tum lo thu ka chung te ka hril le a ka zakani ma se ka nu chuan ram huai na ti buai lem che nang ma sualom khan in khom lo turina ti zel che ni kha tin eng tin tin emo min zil nge ka wangin tlai dewa in khom tur chuan ka chuak ve tang nge a biak in chunga thutna ka chan to lo wangin pona ka thua choma in khoma chuan eng tin ma ko om lowa ka lom ngei mai chonu le zan in khom po eng tin ma ko om chuang lo ka lom ema wang le keima min ti buai tu le ka taksa phuar pe tu ram huai chu nein om ta ni hi ka tia karil ruin pathian hena lom thu ka soi mol mola jubile hola sai khom na chuan la pathum vel kan samman tia ka tal buai le ta councilor hoin min lo thli thlai ruk reng wang ani mai thei ka tluk ma de chuan min lo dom mana team room a bok chuan min ruai le a hemi tu mi chuan ka khong vak to lowa ma se ka tho dik thei lo ko ma hian min no tu oma duanga boru ka hip thei lo wangin a hre om khop mai councilor ho munna bok chuan min mutir le a speaker chuan kan ram huai chu alu lu hle mai a tilung lunga tong tai na mai ba ka kuthak rong bol na angai tak tak to ni hi hetiang ram huai lu lu ho hi chu vo ba ka kan hlo lo zian tirnan kuthak an ngai ve zeu zeu thina ni ti pain kanu le pa te avaina anni chuan lo bumut muta ma ani lo ma tho khar sa ti to te reng nen ka o ma min nem vak vaka ka dul te an nem tok tok boka min beng nok nok boka isu krista mingin ram huain hawreng boka reivak lo nuwa ka pa ngai chole ma se min song bol na vela ka chawin ka sila ka mai te chu avung de ubok ka soi vek seng lo a thui lu tuk don ka kai toy mai don thotan ni chon school kan kala devotion te kan man zo nuwa chuan headmaster chuan a office min kowin aizol lama inen tir turin thumin rona ram huai pai ka ni arin lo thua soi chuan min ti thlamuang huai thei ma se ka chung ta chuan ram huai ka pai ngei nan ring thlata aizol kal chuan tilem lo kan headmaster thuro nangin bengcheng om lo na huna ka om deuh thlata in khom na po sound le khuang hlat theiang pera ka om zel boka chung te chu setanan biak in chunga i lu phal lo i ko chunga ram huai ka chaklu tuk tin ka chung ten min hau zela ma se kan headmaster thu soi angin ko om lui thlata buena ka nei zui lo chuti lai mekin engi mo chang chuan ram huain ka ril ruwa thua soi thlat ni te hian ka hria mun thim deuh leka ka om te hian khoi lai atang emo ram huai ron chuak thut tura te hian ka ngai thlata ka doi zo vek to revival team om chungin buena ka tok le to lo thunga ram huai paidam le anga min ngai tuan tam ka zak pon po ka chuak thangam lo school ka kalbak chu kholai ka chuak ngai lo hrim hrim a toy zo in soi tamai la chutianga ka buai vel chu kanu naw kanu te I din thar venga mi ten an lo hria kanu te pasal hi ko thana mi poimo ve takania ka om dan chu ram huai na tho ani an ring lowa kanu le pa te hne na chu ni nen tir tura aizol kal turin min ron tirenga anu de wa chuan kanu nen aizol panin kan kal tange nge civil hospital OPD a kan kala milo ngai serious ang reng view maya doctor lo thu chuan a private clinic a kal turin min tia clinic in entirna sen so po athlon vekin min ti saka uluk dawin min cheka doctor kha aming ka hreto lowa hria ila han soitela chak om ngot mai test po kan nei nuala tum lo dawin sum po kan seng nual kanat na chu rei lo te a hria chuin om ta epilepsy mizoin phung zol kan ti mai ka lo neya chu ba ka lunglam thalo ka lo nei boka damdoi min cho te ka ei tha in check up hun ka mai ngai lo boka alang chuak zen zen lo puipun na mun hi ka zo lo ani te uber mai kan headmaster kha lo fingot mai tun nuwa ka ngai to le hian kan headmaster ko om lo se chuan ram huai pai omin ko omanga kanat na lan chuwa piang in ram huai ka musi a thin hialin ka ring kan speaker te khan ram huai pai ti tin min ti chia rong bol tu na na chu kan lo ngai sangin kan lo ring na samai boxia apoi teu ther ther khop mai tuna chuan pasal fanaw nein kan pa na nei na lung leya kan om towa pasal ka nei nu phei hi chuan kanat na hi ala lang chuak mi alo ka thil lo ton to tang hian rong bol tu tam takin ram huai pai an ti hi mu ram huai an tum lu tu ka wangin an mu ram huai pai mai nin ka reto ram huai pai tak tak te pon om thawang ma se a tak nge ka mu lo chuan ko oi to lo mu ram huai an tum lu tuk na lama
an soi rap thlak chup chiam thin ang ka ring ke ngei po ka chan chin kha mun danga an soin ram huai pai angin kha speaker kha na soi ve ji ka ming soi lang lo ma se kan khom hinga soi ji dana ke ma bak min soi chan lawang a thui to e mei tu tok ma yang ole ngai dan han soi ve chiam po achak om view na chungin subscriber te ngai dan le mu dan hi a hlu bera comment lama in ngai dan soi ula ka lo share chuak le dapange share tia khan han met ke ula iom na group vela khan share ve mai la ka vanti tak em like le subscribe ko thungai nom le beng war thak tak tak nen kan lo kir le don ni hun man nuam vek ule